PC Shah's channel kan lo lo matse. Bel bing te a man lai hian tlangwal pakhat harwang takle waisen zet mai bel bing te a anti hi oma tu khat chu bel bing te a chuan khonge khochak poi ho ka han run te ang atia anu chuan a lo phal lo na samaya nangma chau chuang kal lowang I hne lowang atia bel bing te chuan keima chau po in kangamalom kanu ka hne em emang ati tlata atopa chuan anu chuan arem ti sak ve ta a anu chuan cho fun saka anu cho fun le chempuya ka poi ho run tur chuan akal ta a nakina chuan sangar pakhat hi to ka sangar chuan belbing te engei ti don lo ti a belbing te chuan khochak poi ho ka run don ti na changa sangar chuan kalokal ve ang chu ti ina dila belbing te chuan idu phot chuan local ro ati a ti chuan sangar chuan a zui ve ta a reipo an nakal dun man lo ti in ching hnia hi an tok le a ching hnia chuan nangni pani chu khoya ngeng kaldon alo ti a belbing te a chuan khochak poi ho kan run don ani hi ti ina chang le a ching hnia chuan chu ti ni chuan kalokal venge ti in kalve di le ta a belbing te a chuan idu a thu le local vero khai ati a ching hnia po chuan a zui ve ta a an pathum chuan man mo lem lo tak chuan angkal zela nakina chuan sakei hi an tok le ta a sakei chuan nangni ho chu engin ti dona alo ti ve le a belbing te chuan khochak poi ho kan run don ani hi ti ina changa sakei chu angoi wanga anu dewa chuan belbing te kalokal ve ang chu atia belbing te chuan idu le local vero ti in achang ve le ta a ti chuan an pali chuan angkal ho ta ni ram hnuaya zan tam tak an ria hnu chuan poi ho khua chu an thleng ta a kholu dona chuan belbing te chuan sangar te ching hnia te sakei te chu abi ruk tir ta a khochunga chuan ama ina valuta poilal pa tuala chuan avading ta a poilal pa in alo mu chuan belbing te enge hetai ron ti don alo ti a belbing te chuan ele karon run don che u ati a lal chuan chu ti te ai ti rok rok min ngam don emni ati tamaya belbing te chuan zam ho lovin ngame a ati ve khara poilal pa chu athina rim ta a chutia min rundon chuan karpui belbing te hi lim shepro tin arpui kol sual huai ber mai chu akouta a chu vele arpui kol chu atlatna in hnuai tangin aron tlan chuaka belbing te chu lim tumin aron intipuka aron lim don tamaya chutia arpui kolin aron lim don ta ka chuan belbing te chuan ka sangar arpui hilaro anti vea chu vele sangar chu abi ruk na hmuna tangin aron tlan chuaka arpui chu ala tadai maya daipo na tlan puya tuiti takin ava e zauta vekani poilal pa chu athina rim ta hlea akel pui kol uipon an ngam lo hne na chuan ka kel pui huai ber belbing te a hi tauro atile ta a kel pui chu aria thin na sum huna tangin aron tlan chuaka aron ter ta at maya chu ta le belbing te chuan kaching hnia kel pui hi se ro ati vele ta thunga chu vele ching hnia chu abi ruk na thingbuk phe na tang chuan aron tlan chuaka kel pui kol chu aron zuan thlu top maya ase a daipon lama hnuk chuak ta a poilal pa chuan lungnur takin athlir zui vonga ase pui kol hne na chuan ka se pui chuan vor belbing te hi siro
ati le ta a chu vele se pui kol chu se hmuna tang chuan aron tlan chuaka belbing te chu aron sile don tamai belbing te chuan ka sakei he se pui kol hi sero ati vele ta thunga sakei chu awm na hmuna tang chuan aron tlan chuaka se pui chu ron se a se lum le ta dai mai ani chu ta zet chuan poipa chuan e khai belbing te kan ngam lo che ni engei du le ati ta a belbing te chuan thil dang te chiam ka du lo ve pon pui chia sam khui chia sa le chingal mi pe ula atok mai ati a iwa du tlem si ve ti in pon pui chia sam khui chia sa le chingal chu an pe a belbing te chu akal le ta dai mai ani belbing te chu akal zela kuate tlai to wangin athim don tamaya ria na tur mun rem chang dang a mu lo wangin puk pakhata hian ariak taringot mai ani chu aria na puk chu ram huai ho puk alo ni a tlai thim the the ta chuan ram huai ho ram kal chu anon hota a an puka mi lo om chu anon mu a an po mai ngam bik lova an vel tamaya a huai sen fal deuh te po in puk ko tlang atangin an bi dek ngam chawani ram huai ho chu puka lundu si an po ngam bok si lo molin an va hol de a belbing te pon pui chesin chu an va hol fu a belbing te chuan an mola chuan pon pui por mul tlem le sa alo ta rang takin mol chu an pot let le ta wata a mora pon pui mul them kai chu an han muta a e khayo a mul te chu wa songai vele an ti a an han nim dan dana uyan ti le loma e khai a mul te chu so nen a van ui vele an ti le lai laya ing ang sange ni ngayang le ti in anin zot dan dana tu man ing sange ani an hre chuak zo chuang lo an zinga hoi sen ber anin thlang chuaka an puk chunga ram sadang lam tak om chu wachian turin anin tur luita a puk chunga lu tur chu anin mu thei lok lo nge a an zinga huai ber chuan tloma alata dewa a in ti pachanga puk chunga chuan alut ta ni belbing te chuan sam khuya chuan sa le chingal hi ta ram huai zinga huai sen ber puk chunga ron lut tham chu alo en kiawa abula ron thlen chuan rang deuh main ram huai pa maya chuan sam khuin alo zia ta tok maya chu vele ram huai pa chu bakleng in atlan chuaka a hlaulu tuk chu a khur zoi mai boka a thian te chuan engtin nge lo ti che an lo ti vata oi ka mai hian en te u engtin nge om a thi huai mai ati a thian te chuan an han en sak vata e khai a mul so nen a ha nu chu a vasin ngai vele an ti a then chuan an thian pa mai chu an han nim vela e khayo a se na la rei lo nen au I manani hi ti in an hlau ta hle maya puk chunga chuan an lut ngam talova an tlan chedar ta vekani ti chuan belbing te chu thlamuang takle tui takin amu hil ta ni atuka chuan belbing te chu aron hara puk chung chu an bel chiang ta arin lo le be sei lo devin ram huai ho ro thu ruk chu a muta treu maya bom ranga ta ram huai ho ro lu chu a zo tokin a phura lim takin a hota ni an tia lo zong rual ngil nei man lai hian tlangwal pakhat hi oma chak ai khor turin luya akala a han be ngial po in chak ai tlem te chau aman thaya ni lenga luya lung phoka chak ai khora wang chuana chau ta a luika ma chuana muzala tui takin amu hil ta bor maya chumi hmuna chuan zong rual hin lo kala chupa chuan a beina satte lunen chak ai chu man tlem hle mai ti an mu chuan
an khongaya luya chuan an kala chak ai tam tak an zumana ti chuan dim te in aip te khat chuan an da a an kalsan le ta ni an kalsan nu po chuan chu pa chu che reng lovin alamu reng maya zong ho chuan an thli renga a thi ni an ring ta a an laina te me ma ina zon ho tumin an zon ta a kalkonga chuan kham kar le oi tren lo om tak taka te chuan chung zong nil nei tak te chuan him takin an zon zela ti chuan an khokot chua chuan an ngat ta a chu pa chu lo har chuan chung zong nil nei tak tak te chuan an lo zon hong ani ti a han hria a chu baka aip te a chuan chak ai a khat tlatin an lo khor sak bok ani ti a han mu chuan makati a alom em maya zong ho hne na chuan a lom zia chu hril mol mola ti chuan zong ho po chu ram hnoi lamang kir le ta ani chu pa chanchin mak tak chuan reilo te a khua adeng chuaka mitin mai chuan makan ti a ni enge mozat chu thudang reng soi lovin ti bera an nei ta a thian te zinga mi pakhat chuan chu pa ang chuan awan nei ve don nge don lo ti chin ve atum ta a thian pa kalna luya chia chuan azukal ve a thian pa ang chuan chakai tlem te mana luikama chuan amu hil der ve ta nakin dewa chuan zong nil nei tak tak te chu an lo kal le tangeya a thian pa an ti sak ang chia chuan chakai an zu khor saka aip te khat chuan an ron da alom ril ru hle maya masela top lo alamu hil der zui ta zela nakina chuan zong nil nei tak tak te chuan a thi emo an ti an zon ve ta kham lo om tak an thlen pui lai chuan chu pa hlau lu tuk chu a au chuak ta oi phim khur takin kal ro u a ti mit thi to nuan ngai a han tong ta phut mai chu zong ho chuan an hlau na sa em maya an von lai chun thlabar takin an tlan cheta chu pawan duai tak mai chu kham sang taka chuan an thlawa a lum ta ani an tia lom